Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Kapu kha pati ti thiam le soitur hrezet mai ania mi in an thil ton nan hrilh te kha atong tu te soi ai ma ngai nom le oi hian a sei chhong le thiama atong tu te ngei poin an thil ton kapu soi chon le chu an ngai thlakham thei ngai chuang lo ati ti ngai thla tur ngot khan in leng kan nei nge nguk reng maya zan lama khan an lo leng khom bera ei poin pon tau thul thak in kalo ngai thlave fo mai chung ati ti soi chi rang zinga ama ton nge soi pakhat hi ngai thlateng kan rol thar chuak lim chu tha aza in kan har wang boka in lama po hian kan tom man meu lo ani ber mai hun ol leka chuan kho then om nula kan rim lo le an ram chuak thul khati renga hun kan mana wang khan chung te poin min kam khat zeu fo mai ma se a hun lai kha chuan kha ai nu ma hun man dan kha wang ve deuania khati lai kha kan la mol zual lai le ram huai eng ilo kan hlawa kan soi war em lai kha ani Christian chu ni ve to bok ma ila akhat tok hian khoshing no chua ti te tual sum su ti te kha kan khwa le a che vela khan riat tur om renga thil mak tak tong le mu kha anom fawa oi vek se na ni lo lain oi lo vek theila ani hek lowa kei ka thil ton pakhat po hi atong lo tan chuan amakin oi po har sa ve fu tur chu ani ang tum khat chu fa wang o len lain thian te pani nen ram chua kan rela in lama kan tom rei deuh to awangin kan phurin tha zazar to mai kan ram chua don zana chuan veng thlang piche mi ina zufang kan hopa kan ti po atuin atuk lama kan chet dan tur te chu kan sep ro tuina samaya chutia kan ti tui viau lai chuan piche mi pon zunga chuak chu aron luta ngoi te u mua ka te ina tanga choi fathlok chuak ka mutlat mai angai a tha ho lo in ram chuak tur la chu han thul tir thei rualin ni om si lova zufim khur hle ang che u aron tilut longa keini la chuan kan lo ngai thu pui lo na samai sia atuk ram chuak tur kan ni awangin leng hon ar khon ma in kan hoa kan mutadia la zing ka han har chuan zolbuk tap chak meilum kilin mang hleya mu mang an lo soi khom lai laya mang hleya mu manga chuan mua ka chu in siam chemia alo changani ome ngai thu tak viau pol le fiam thu ne na lo bol phuan tok anom noka keipo chuan ni zan lama piche mi thil mu nen te kan ngai tu chun zoma ngai thachi si lo chuan kala thu tak lo lui vel tamai maya athu shima mang hleya hi no pan laia mei cher inda hlat siak kan tia po akal langam lo ber lo nga le lo om soi tu hre thei zet kha nia me na katlak lui ve deuh bokani Peter pakhat thil mu le mang hleya mu mang wang mai maya ram chua thul ngot thu om hek lo nauril tram hun om vela chuan ai lui kan thleng thlader to ani meizuk te siamin kan hanin phi thlan daya kan kal le ta zela lui kan per kai san don lai tak chuan lui mong lama tang chuan ron ku rai ri hi kan ria mua ka chuan an chon ve a lui mong lama ron kuk thom chu are le dai loya kan zinga upa ber lira chuan aron kuk le po in chon to mi lo tur le hetiang ram hnoya chuan hriat chian lo chon mai that lo thu le upa ten an du lo thu te chu asoya kan kal le ta zela chuti lai tak chuan a hma ai nai fe a aron kuk le ta roya kan o hriat than ani lova ke phei chuan mihring rol ni po in ka hre chia lo
enga ti te reng nge moni mua ka chuan an chon le mau maya lira nakam khat don lai takin luimong lam la fe a chuan kukri roi thom chu kan hrele vuai vuaya ngai tha chia si lo ngai that lo na chan tur chia hrebok si lovin kan kalta zela beliang mun hun om vela chuan kan buk sakna tur kan thlenga chak te la in a thenin thing kan foma karlova kan pei ta thuaya tui kan choi nga nu chuan lira chu zanria me tur ngai to in a chuaka muam da om vel le ka chuan silai ri kan hria a mua ka chu a han kuk ra ya lira poina lo chhon wata ma se lira ron kuk rual deuh tho chuan lira om lo na lama tang chuan kuk thom kan hretel tatlat mai mua ka nen chuan kan han in en he hoa lira o thang khok nin kan hre si lova mak kan ti hle lira chuan sakhi patuai nal zer zor tak mai hi alo kapa buk sira luite ya chuan kan po in kan song bol vela kan hlim dar dar hle ari alu tir zana ni boka chumi zan chu tu ma sa chang po chuak lovin kan ti mai maya kan kal lam le kan thlen nuwa kuk thom kan hriat te chu kan soya mak kan ti deuh hle na in tu man lau ang chuan kan om du chuang lo kan ti a zui ral tial tiala kan mu hil ta hloma eng tia rei nge kan mu thil man chia ka hrelo engemaw ri deuh kuk to deuh hroi ri ni om tak hian min ti hara sakein kan sare paron be se ni ka ringa kan mei tua po arem to awang le zun ram thiar te ka du bok awangin ka thowa mei kan chom en chuan mua ka chu amut na chuan alo om reng lo ti ka muta a man mo le mang ang phili takin mei cher ka chi a buk po na chuan kan chuaka mei cher chuan a en thui lovin keila thui ka kalngam bik bok si lova buk chunga lutin lira chu ka kai tho ve ta nge a mei cher siam belin kan buk vel le la deuh fe thleng chuan kan zonga kan aw deuh reng boka reitok fe nia kan hriat kan zon hnu chu po chuan kan mu chuang si lova be dong du ram hle lira chuan buka let le phota ro rel that arota ke po chuan ngai dan dang han phu chua tur thlot ka hriat lo wangin buk lama chuan kan let le taria ti dan tur ngai tua kan in dom kun reng lai chuan buk pia dewa tangin thoma ron oma mei cher nen kan tlan chuak wata thim chin le chin lawa hian mihring ni om tak buk lampana lo phei hi kan hmu a arual deuh tho in moka kan ti tuara min chang lo chuta moka nge mai mei enga kan hmuta chu kan trim sung mai aka le kam sir vela chuan thisen a luang ngoya sathin le alung vel ni om tak hi thisen far tluk chungin ala khai boka chuti chung chuan min ron pan phei chur mai ani chu amit meng chu a ruaya alu chu athurin athom no te chu heti em hian eng tin nge lo in tal bal man ti mai turani lira chuan lal muak lian an ti le tuara chuta lo har talol ni om tak hian a ron meng fia akai za zoi nuka atlu tamaya a bola in kan mang ang ema kan muta chenga thoven huai om takani veinen kan la buai don chau ang le mai a pum chu na ti ema a khosik asang le bok atak sabol lo zual chu kan ti faya kan mutir tangot phot mai ani achang le atal ora lau nei ni om takin ameng pharwak wak thin boka amarla chu achangin aphurang ema achangla amara top tamai emoti turin an om vei thul kan boi tak zetani apum na zol chang chuan a vial ngoya a chat thlama yang ti te po kan lau rum tamai kan thiam danin kan boi soma a sot lo hle mai sia a to pa chuan lira chuan
tu emo zok zok hi zual kawa kan tla na ngai ani atita a naupang zok kani awangin du thlang turin min tita a thlan zok tur awang du khop mai heti lai atanga khua thleng tur chuan chak thei to poin kal mai ila huna du rei dan tur ka hraveka zanthima meichher nen phei chuan ka zuam ngang lo ani mua ka lo om pui chu ka thlang ta zoka chu po chu thil nuam nai tak zong ani lo zual kau tura lira achuak chu ka thlir liama khua a har du don rai rai le in ka hria a thlanau rallam to chu ngokara aron thlur lut ve deuh sunga omati nuam lo let ling rum rum thei zok mai mua ka chu chelovin amu chor chora akha tokin arum le dar dar thin boka a khosik sang lu tuk ti zia omna na puan huwa a chalvel ka hruk sak bak chu ti theile thiam ka nei lem lo ral khata sihal an u rong ronga chumi nuwa mua ka om dan chuan min ti thlabar chiang he ngoi renga mu amu hi le mokati kha sihal u a hriat vele a in beng kanga a u ve tarwa ruwa mai ani chu ka kwa beta ka khau sek boka chuta thatop tak meu hian atalin chuat laia chuan an tal kwal ta tak tak maya chuti pa chuan asarakin omze nei lovin ariat vak vak boka chutia atal kwal vel chu thok le khata azoi noka ka thla kang der hian om le ta thunga ma se amu tharei lovin anuwa ron om le dan chu ka lavin mi pa ka ni ti har khop mai zual kowa kalau tlan jok lo kha ka in chi rum rum mai ani tap chaka mei ka chom that lai takin aron thom tia tia ka zu hoi thlak chuan a che trial triala thutum ti ti in aron hoi chawa a kha be koi balin mit meng tung shu amin ron mil kher mai chu khati laya mel kha thei ngil thei ka du in ka thei ngil thei si lova tu thlengin ka mit thla a ka mu ngot po hian ka lamur sung sung thei ani inti pa inti kol vel thei po ani lo bukong ka chuan tlan chu in ringin ka ding khur dar dar mai ani chuta za em hian anui uar uara min la han kok ta da a ka pop mai cha kom du rum rum thei nia ka tlan chuak da yang nge ka zubo thlu zo kang te ka in ngai to lai takin a malama ka lo hriat to ku kri nge mai kha ka pia lam mola tang chuan aron rile taro ya mua ka om dan chu chople chelin adang lam hala lau thlabar em mit meng hian min ron mela amut bua chuan atom choi choi boka chumi ka mu chuan ka naya ka ko in thilom zia ka zot seka lau em a khur lok lok chung chuan achang le fi alo ruai hian aron riat chuak le nia thina min chan ro ati lo le min nai su min kalsan lo chuan aman veng che khoya ma tlan chia san the ani lo te ati thul ril ru anuam du lovin om ngai na tak hria ta hara nge ni engtin ngei om ka ti la in min chang bok si lo chutia kan in boi som ve lai chuan kan buk pon loka chuan patling nui ri war thom hi ka hreta mai buk bulvel thingkunga savariak te po chu lau le thlabar ti hriat takin an rak chula an thlok dar ur boka muakala chu ain lukhu pa ngai thlak nuam lo zetin a rum ngul boka kamanga ang tak zetani eng thom nge ron om le anga eng thil nge lo thleng zelang ti ngai tu chung le ti ru taka ka om lai chuan muaka chu aron phu zok zoka chuta thok le khata ron zuang thau zoka tap chaka kan sarep chu atul chopina la thla a chil phuan tlabu chungina eita muar mai ani chu lau mangang le ti turber relova ka hoi hai lai tak chuan a sarep ei lai chu a cholin min ron enta chuta mel chu mua ka ozo ani lo a mel kha ka soi fia thiam lo ka mu ngai ani lo hang thim muk mit mul buk tak mai le nar zum vun mai hi nia mei enga chuan
nui mel hi apu lek lek in a hriat le nga la mirap kher mai muang chang in ading tua tua a pian phung reng reng te chu makdang lam tak hi ani a adar chu a lain akum deuh khun loya a ring a chi chui boka a sane ma wangin kan buk chunga po chuan dingil theilovin a kun du a chuti chuan minon chuk mel tarun mai ani chu ka tre chuak vak nge ka tlan chiang nge engtin nge ka om chia ka hre chiang talo i hlaulu tu kai thi dang ani chu min ti po ni se nial ngai na vak ka hre lawang mu mala thil ka han hriat le chuan alo kal bo to a mei chu alo rem lek lek boka chom tha tur po in ka che chang ngam to lo kamut muna chuan ka in lukhu pa ka tom tatlok tlok mai ani chuti chunga khowar ka han ngak ta chu ka pian an hulama khowar har tum ber ani chiang khopang khovel to ma in khowar to don lo emo ka ti hial nu chuan ka lo ching se ka niang chu sawa chiar nok nok thoma ka hara khuwa po alo eng war to a kadam lo om pui ber mo kala chu ka hlo chu ani mai si a ril hai thlak du hle mai kho enga chuan hlo na zual pui po alo re ve ta boka kambuk bulvel chu kan fang kuala engma phei chu ka mu chuang lo fe re san hun om vela lira le kan kho thlang wal enge moza tan lo thlenga thil om dan kan sei chuan ma kan ti hlom hle then khat lau fe fe an om ti po ka hria dik tak chuan ka thil mu le riat zong zong ka hril lo zo ka ni nilengin kan zonga asul nu ni om deuh tak ngial po kan mu lo atam zok chu ria cha fai pai lo dam lo zon tura ron thok chuak mai an ni wangin then khat in lama ei tur lamin an ho a chu mi zan chu chulai hmuna chuan kan riak le ta ni atuk tlai lam deuh thlengin eng thom ri wa ma kan hrelowa kan bei dong tlang to le a tlaya bu ka kan ho khom tran le lai vel chuan khuwa tangin rol thar pathuman lo thlenga muaka chu khuwa a chaw taka ron walu thu le biak mu mal thei alani manglo thu an ron thlen ta ni kanin siam thuai a khuwa a thim chil chel ti chuan kholam panin kanin zui ho ta dia dia kan thahnem deuh boka lo lam malang vak lo ai lui kan thlenga tuite inin kanin sil thlan daya kan kal tran le chia ti chuan lui mong lama kuk ri rai thom kan hria a in khap man ni hek lo mang hle chuan an chon ve ta rai maya lira nen chuan kanin en ringota engma kan sei chuak ngam si lo muaka dam lo boi chu chat thlamai thei din muna din ta ka wangin lira chuan pakhat zual kawa kala pakhatin lo om pui rot ta a hre tak chung le du than tura wan ema wangin lo om pui chu ka thlang tangota ka dam chunga ka thei ngil thei to lo tur le min la ti hlaw reng tur thil ka tonga zual kau tura ka lo tlan jok lo kha ka in chhir vong vong mai ani ma se zual kau tur khan lo kal jok ila ka ton ai lo om kha ka tong mai thei khuwa po ka thleng lo hial jok mai thei ani i anua liran athil ton min hrila tang chuan ka hrele ta ni lira thil ton kapa hian upa te pui thu na thil le an ser ang chi te hi angai poimo in ala thu tak viau thina man lai upa te thu nual suat mai mai lo turin min hril fo bok tlangwal thalai ta chuan enga vak ngai lo chang le ser le sang nei lo ang maya tal mai mai chang nei thin bok mai la kapa thu soi hi adik ti chang kanga mai tum khat chu thian pani dang nen ram chua kan tuma kan ram chua don zana tanga thilom dan chu a fu lo hle hian ka hria a kapa phei chu hrilila min thul tir chiang viawang kan ram chua pui tur pakhat kan thian pa te in atanga chhoi fathlok chuak an hmu mai baka chumi nen na inzul thei mai om tak chuan then khatin
mu mang an lo nei bok nen ngai a tha chia lo ma se chu tiang wang ngota han thul chu mi nui kan ti za ang ti a lo om bok si a kan chuak ta pawa then khatan chuan ho mai le ngai thu pui tlak lo po ani ang ma se ka pa in min lo hril ngun ema wangin kal lama mua kan hriat ngai lo kukri a chon mai chuan ka ril ru a lua deuh renga zan mut muna kan ti na ka soi chuak nge thian te po chuan makan lo ti ve hle ani ome ka chau deuh ani mai thei ma taka kamu hi la ma se thil mak le bei sei lo topin minon thong thau ta ka thian pa in muaka a om lo thu soya minong kai tho chuan phak deuh chual hian sa chang ani lo mo ka lo ti ba deuh nuaya ma se bangkila silai pathum ka han mu chuan ka thu soi chu om ze nei lo ani ti ka hre thiam ve ngal maya kan zon beidona ti ngai na kan hriat to lo lama muaka chu mel rap om tapuin aron wak thleng le hlola akhua sikin apum chuna ti em boka he tiang ringot chuan mihring kan in chan donin ka hrelowa upa ber kan i angin rem ka ruwa tangai ta ani kan thian pakhat chuan muaka alo om puyenga kei chu zual ko turin khua ka kalang thil chak om tak ni lo ma se ti lo thei ani si lova ma ni atal ran chu angai ta ni ka thian pa mua ka dam lo lo om pui tur po chuan a hre hle ti ka hre mai ma se eng ma soi chuak bik lem lo ka chua don chuan mua ka chu ka zu en le khera min lo nui deuh vuna mirap kher mai ka mur deuh chuai the ani mihring pa ngai mel puthlot hek lo mei cherte siam felin ka chuak ta pawa thlaral lam chu a chual to awangin kala har salu tuk lem lo atir chuan sunlu mual kan ti mun ka thlen phei tan tir lai chuan ka hnung lama thom danglam tak mai ka hreta a atir chuan zoite a nui ri ker ni mai hian ka hria a anuwa chuan tra chuak tak in sum tak chung sia in ni thlop thomang te hi aron rile a chuta le hai thei mi lo tur hian muaka o nge mai in ulir min kalsan su min chanro aron te tuara arin ema wangin kom na vel po chu a khok rum thei hial ani nung lam hoi deuh sek chung le ngai ngam zan lo chungin ka kal lui zela sun hlumual ka pel trep tia chuan ka hnung lama thom ngai nom lo tak ka hriat chu are a fe ho le ram kal ho kan han in pela thori deuh suk thom ni om tak hian min pel vuaya ka malama lam khuang kung chu thok le khata acheta lui mai ani chu ra le lama chingpirinu athizun dut boka thala chu a en pa ngai po eng lovin sarza mina huala a sen deuh rum mai bok nen anuam fashan lo le ril ruman mo tak chung le ka malama thil om ma chon chak lo wanga kal chak thei chuang si lovin ka pen chata chuti lai chuan lam khuang buk chelui chu ama ayan sama hian in soi le tawak waka ka han en chian chuan a le lam zara chuan patling pakhat thi alo su wak mai chu ni in timi pa ve tak mai ka ni a ka hlau ti tong kam hi ka man om kala shelo ma se hemi tum zet ero hi chuan adan dang zar mai muang changa kal chat chungin lam khuang kung lam chu ke en kar renga chuta thingkung zara su wak pa chu alo hoya muaka mel chi ani buk lama tlanet le dai mai turem ni tia ka in ngai to lain ke in ti hoi sen luya min kal san su min chanro tilom loma lau tur le chan ngai jok chu keima ni lovin muaka jok chu ni ang ti ka ngai to ta a aya man mo jokin malam chu ka han pana chuti lai chuan thingzara tangin atla sual ta nge ni athum thla dopa
lam khuang bul lam chu a hnimin a thim bok sia ka hmu thei ta lo lau te mai la mo ka mel ngei nia ka hriat tlat awangin a hming lam ruai chungin ka tlan phei a lam khuang kung chu ka thleng phei thuai a ka han hoi vel ruaya ka thlang lam nim buk zinga a bok wak liam lai chia chu ka zum mana a che dana tang chuan kal chak wak thei oma ka hriat lo awangin ka zui thuaya ma se thui deuh fe thleng a ka zui hnu po in a liam lai chia zel ka hmu man ta ka wang chuan thil ka hre chuak ta a mo ka ti boi tu ram huai emoni thlarau emoni hian zual kawa ka kala midang ka pun lo nan min hruai bo atum ani ka van doi phei chuan keipo hi min manin min ti boi ve nge yang rin ang nge in ka han hoi kwal vel chuan chu thil chu ram hnuai pil ril lampanin engemaw chen ka lo zui to ti ka hre chuak ta ni ka hoile ta kir le ka tum chuan kongpangai chu ka lo hlat le to maya chu ba ka thil ma chhona tang chuan ol sam taka kir tir chu min tum lo mel khop mai thlaenga chuan amit chu ade thiang ruala a mul ko fur te po chu ka hmu thei min chin rep tum ni om tak hian a ngaw chua min ron pan ta ni chu mei cher nen ka ni a silai ka kau man to si lo ka tol let le ta pawa ram noi lam pan chuan thui vak lo ka tol let nu chuan thom dang ka hrele tlat mai nim buk zinga tang chuan ulir min ron puite aron ti trok maya ma se chu thil chuan ka ngai to na kai har lau thung min hruai bo tum na bok ani bo thei ka ni lo khuwa ka thleng ngei tur ani ka silai ka vin ka ming voi thum ka chala chuta ka han met puak ta chu aring thadu rum hle min hual vel tu te po in min kian san aniang chu engma riwa dang ka hrelo enge ni vei ti che ta che ka ni boka ka ri buan mai karlova kong chu ka han po vele maya meijuk te siamin ka thu chola ka ma ching ne kong kan zul te po chu ka ngai mo lo lui tlat maya silai ro chu ka hum het le rei khomuang lovin ka kal le ta zela ka hnung lama chuan thoma om renga achangin anui or ri ania achang chuan natura rum ri kok le in soi sari ni om tak te po ani thin va en fia ka du thut thin na a ka in ngai to fi ma ka kal lui sham ani ka sir tua ka chuan engemoni hian min zuin ari deuh sul reng boka engemaw chang phei chuan min rom bo thut tur ni om tak hian thoma nei thina ka petek le dor thina ni thomri wa le I vel chu ngai thlak num lo viau ma se keima tak min to lo wangin ka kal anti boi vak ta lo min ti man mo in ka kal chak pha sau jok ni te in ka hria ma se ai lui ka thleng zet ero chu ka boi chiawa ani tamai he tu sai tur hi ka om lo teu kher mai ai lui kan thleng chu kaya in ngatin ka tui tholte ka thun khata rei khomuang lawa kal le ngal mai ka tuma ka kaltan le tur chia chu kai thlang lo kalia chuan tre deuh tuar le tuya thil han tlari bor thom ni om tak hi ka hria ka hoilet wata ka zual ko tur min ti boi tumna ni ang ti chu ka ril ru pangking hian a hre chiang khop mai ma se engin nge mon ni mi mol ni ama khop mai mo ka chan turin tuya chuan ka zuang lu ta tho ni chu tuitla thi tur chuan engki man ngai to man ti zong ka nei zawa ka ruang hi engtia ngen ron mu chuang ti te kan kom thlang nu khan naw hring tongem ti te le thil dang tam tak ka ngai to kwal treuh mai kan ram wakin boina kan to chung chang hi engtika ngen ron hriat chuang ti ka ngai to thlen chuan ka har le ta a ka thi chuan tu manan hredon silo ti sapu silova min ko bet tlat tu nen chuan tui chunga chuan kanin chai ta thial mai ni chu
ka tha a zoya ka chaw to hle mai ka thingei don ani lo damna tur ani chuan thi le thi keima ai ma chuan buk lama mokalo ompui tu chu ka ngai tu to zok ala no pan deuh ba ka thil reng reng chu ngak tu tan chuan a rei du viau sia eng tin tin emo vào kam lam chu ka in vai kai thei rama kala dame luimong lama le ara le lama chuan kukri roi roi ka hria a tap rong rong thom te po ka hria ngai sak lovin ka kal ta zela chumi a chin chu engma in min ti buai ta lo khuwa chuan muaka dam lo zona ngai thu ka thlena ka chanchin kim chang ero chu soi chia ka ngai lo tangwa leng emaw zatin min zuin atuk chawhmalama kan ram chuana kan buk chu kan thlenga muaka bo thu kan hrele ta a beidon thlak du kher mai khitiang khi lira thil ton ani wangin e thil ton ve kha lavin ton non chak ho lo mai la lira thil mu le ton te laka chuan nep tak ni in ka hriat pha ta ni soi to angin ni hni kan zon beidon hnu tlai lama khua tangin zual ka won lo tlana muaka chu chaw tak chunga khua ron walu thu kan hreta a keni ho po chu kan han inaw khoma kholam pan chuan kan in zui ho ve ta ni tlangwal rual om khom ti taka kalkonga po kan nui roi roya zai rong rong to kan oma kan hlim dar dar hle ai lui kan thlen ma chuan ai lui kan thlenga a then kan in sil than daya kan thu chola rei vak lova kal kan rota kan kal le ta a kan kal tan le chau ti chuan luimong lama kuk ri rai hi kan hria a in khap man ni to hek lo mang hle chuan a han chhon ve tarai maya muaka boina chan kha he kukri a chona tanga in tran khani in kan hre sia in khap man ni to hek lo lira nen chuan kan in en ringot mai ani lo ange nge in thui kan lakal man lo tia chuan mang hle chu a boita a pumna chu a vial ngoi ngoi maya kal lui pui chi zia zang ni hek lo lang kan siam chapa kan zon tangot mai ani anat zual chang chuan melpa ngai reng reng a pulova a tre vak vaka rol mak tak tak a chhui boka a zon tu te poin han tril san deuh ham chang kan nei fo mai a chil phuan a chuak bua bua renga na men lovin a tal le vak vak thin bok nen phuar be deuh hi langai ani upa deuh te thlazan hnuaya kan in zon vezel thei zong ani tui khur mual kan thlen chuan a awm dan dang le ta dai mai a hma a tal or or a tre vak vak kha a zoi noka a cheta ho lo kan han ngata kan han envel chuan a lo chat thla fel der to mai a lo ni muaka dam lo zon tura tok chuak tlangwal mang hle ruang chu khua kan lu pui ta ani a hril hai thlak le mai muaka thung ero kha chu ni rei vak lova aron har chuaka nana dang lam eng ma anei lo ma se a thil ton chung chang han zo ni ko ero chuan thlabar em mel hi a pule thin engma sei du ngai lo muaka thil ton hriat ngai lo kukri ka chon wanga liran min han kam khat khan kan zak em a a thu kha zom ka tum chiang hle ani tila keima hi chuan a zom ani aron kuk non le khan engin nge min mol ka hrelo dik tak chuan kukri kha keima chuan ka chhon lo ma se keima khan om ta thlata ka kha tang ngei khan kukri kha chuak bok si lira sakhi ka kan pu avelai khan ka puma nuam lo khop maya in thiar turin thanglama ka chuk thla a ka thu fel chau ti chuan thi hlirin ka kho ta pur maya ka ngai thalo hle na in ka pumero chu a re huai thung zana kan han muta chu ka thian te pani chu an mu hil ma ngang mai
ke yero chu engemaw tak ka tia ka mu hil thei mai lo mei chom that pa in zialte ka zuwa mut ka tum le lai takin buk ko ta chuan thil tlari dup thom ni om tak hi ka hria a ngai tha chia lo ma ila ka ngai poimo lo luya ka mu ve ta a ka mu felman or ani ang kan buk kong ka chuan pa pakhat hi aron dak lut lol mai ani chu man mo lo le engma poisak nei lo mel jet hian aron pen lut chura asam sei tak chu a thla nuanga a palianin a taksa te chu muldeu thur hian ka hria a ram sak mulang ero ni in ka hrelo ka thian te chu ka kawa ka au tuar chung po in an munar sek mai sia kamu mangani te kan ring le rum thin ma se a kutrol tak le kutin sei zul maya ka sok vela ron nul chuan kamu mangani lo ti ka hre chiang hle ka che thei lek to lova khurpo ka khur lo min rek ka nga pon lam thima chuan min pom chuak ta a karil ru har kura ka che thei der si lo ka ti lai ka mang an zia tak kho ka thian te la chu an har thei si lo buk bul thingkunga chuan min pakai puya min soi sata ni chu ka chip sama kha in ka puma chuan a nek vaka ka nara tangte ka kha tangte in thi a chuak nguaya trepo ka te chuak pe talo ana tem wangin ka rum ko ringot mai ani ka shoka areka min that ngei don ani hi ka ti lai takin kan thian pa pakhat chu mai cherne na lo chuak ta lo maya khati lai ka lom zia kha ma se beidon na iminon chim chop jil le ngal ni mai ka thala nei zong som khomin ka tala ka thian pa chu ka aw vaka min mu lo mai ba ka opo a hrelo kan hnuai loka chuan a veiton sek ringot mai ani min man tupa la chu za em hian anui war reng boka chuta min po balhat nol maya min zuan pui ta zok mai ani mual lian pui te hi kan zuan khuma kan thlok che in ka hre si lova angai na ka hrelo hle mun rual rem le thel nuam taka hian min ngata tuna chuan ka thu hnuai ei om to a ka thu ini omang thu yoi lo chuan ni thinga lang ti pa in ka beka hian min beng chora ni khuwa ka hretalo tila khati laia ka omdang kha sei fia thiam har hle mihring ka ni nge ramsa nge thlarau ti po ka chiang talove min bena wang khan ni ko hrelawa tlu ni in ka in hria keima nge te po chu ka in muloya chu ti lai na chang chuan ka thian ka ramwa pui te ka hmu boka ka chiang lo ani ber mai ka ngai tu na le suang to na nge ka thi a ka thlarau chuak zok po hrelo buka ka thian pa in tuiluma min de lai te chu chiang ang reng tak hian ka hre bok si chu ti lai vek chuan u hlira chu ka hmuruai thin boka u hlira kan lampan lo kal hi a hmuwa min man tu pa chu ka bula chuan a thurun boka u hlira chuan min hmulovin min kalpela ka u vak poin na hre theilo min kalpela aliam trep tia chuan ram huai chuan ka o ang chi hian u hlir min chan ro ti in a han awa u hlira chuan a hria ni nge yang a in hera kan lam chu aron hoi wanga min chan turin aron let le don u hlir heta hi ka om ka han ti ve chu keima o ngei po chuan mirap theinia nui ri war thomang hian a chuak ta tat mai ani chu u hlira chu a kal liam le ta ram huai chuan ka tai ni to a keima angi ni to i thian te poi ninga tan man ti to lo che min han ti le ngala ka beidong thin rim lu tuk chuan nek thluk thuai tumin ka ban ka han vaya keima jok chu ka vial le tangoi ngoi mai ani soi to angin ka omdang kha mu mang nge tak ti ka hre chiang theilo voi khat po chaw min bu kong ka bul loka khamuwa chu ti lai tak chuang ka thian pakat chuan me chom thame ka chaw tak chungin ka han awa a hrelowa mu po min mulo chu a chapa thanglam khuma chuan
ram huai chu alo mu zu na mu sit mel je thian min ron nui vur vur mai boka ka thian pa hoi le tin a zu mu po chuan a phu chiang ve le in ka hria chu ta ram huai chuan a khabe koi balin a han in siam chet kum le nga la tlan chu tumin kongka kabula chuan a ron dinga kalau ko vak vaka om zia om si lo mu mang ang mai hian thila kal voi voya chiang mang lo chiang taksi in a thlenga ka thian te po chu ka mu a chang chuan min mu ve boka min mu ve tum la in min lo hlau em a ka hra thiam lo thin kher mai ram huai chuan ai lui kai bul loka min ngata chuti lai chuan u hlira lo kal mek boka min mu lo a hrele don chuang lova ko po ka lo ko pe lo ka bul loka chuan a thu chola reivak lova akal le ta a akal le chia ti chuan paliana chuan ka puma nalu tukin min ngoka ka tre tuara ani chu tuya chuan a zuang tlanghal bor boka u hlira chu tuya chuan a ron zuang thlave ta thlat mai keima emoti in min chan chu tumani nge yang ram huai soi angin ka thian te hian min la thlau thlalo ani ti ka hrele ta a ka hlim ve le deu chuti lai vek chuan a hma ka lo ngai tu mi lo tong trai du na ril ru ka nei ta boka ka tong trai khan enge ka chama enge ka dil ka hrelo ma se ka han men chuan u hlira chu chaw takin waw ka ma lo chuak me ka kan ram huai me le ro chu a mu nom lo hle mai rum e me ma min mel chungin mi phi thau lopa rak ruai chungin min zuan pui le ta dor mai ani zan lama ka thil ton kha a chiang lo ruai khan ka hria ka han har chuan khua lo var to a heta chin hi chu chiang tak vekin ka hreta kom na chu pu ka ni a in beng kangin ka han hoi kol vela ka phu chiang kher mai no pang bal le bor chor em pani hian min lo mel ko mai chuni in ka te chuak em lo na a ka tol nung dorin ka hria ka han en chian ero chuan lo om an ni in ka hreta lo thom no mu mal po in bel lo sam sei le bal zet hi an ni a lau chia lo mai la pakhat zokin minom pan na ya hei hi papuyan ei ro ati ti pa a thil minon pek kan en chuan ka trim sunga ka uak tuar mai u tok lam chi hi ni berin ka hria ma se mihring hmelang deuh hi a pu a then thu boka 18 a han tin chi ni in ka hrelo rina in angkom thei phiana papuya an ti chu kan ram huai khani an chanchin le helaya an om chan chu an soingam tlat lo puk chunga tanga chua lek po chu an ngam lo mai ba kha ke po ka chua vai chuan ka thi tur thu an papuya chuan lo hrilani ome ke ai din mun chiale lo thon oma ding ni oma lang kan mu ta ka chuan ka hlo na te chu are in an ni chu ka khongai ta viawa ma se engin nge mo mi mol te reng ni tlan chu reng ka tum lo khua athima thim takani thlang dewa tang chuan ram huai o nge mai kha rong ku kurui ruya kan no pang pani chu an tom choya lau ti riat tak hian min ko deuh chung boka keila ka bel tlak lo na sa puka chuan aron lu ta ni nge mai engma a mu thei lo na a hriat thei ni min ko na la ka ta no pang pani te chu a phi chuak lo pa puk kila ama chuan a soi sata ni nge turani trap thom le thin rim tre thom nen ngai thla ka nuam lo nge mai heti ngot chuan dik don lo tiril ru chunga wachan ka tum lai chuan mi re kang lopa tal thei ko om lo chiang hle ka ei du lo te i te vel ani mo ti pain enge mani hi min han bar lui bora chuta voi khat po no pangte soi beto turani lo i biak le chuan i thi ang ka thil ti thei zia hi i hretul tul don ani nangma zong torin anon thok chuak vela an zinga pakhat ka ti lumang tia min an khum pa in ka tre chua pe to lo thleng min soi sa min chua san ve ta a min soi sakna wang chuan ka che hlei thei lova
in le vel po a har hle mai atu ka han har chuan ni a sa uta eng hun nge ti ka hre thei lo ka tlan chuak ngei tur ani pu kong kha chuang ka wada ka om na chu kan khoram ring thar bo ka ni ti ka hre thei tamai boka naupang te hne na chuang ka tlan chuak dona local vat ro u ka ti a min chang lo mel em hian min en ngoi mai ani ka kal don tak tak chuan a lian jok chu lo tlan phea min von chot pa in An chan chin hi tu ma ne na ron soi su o an thi pha zo kang atireva ma se a mela tanpui ngai mel kha ka mu mai lo ti chuan har sa tak chungin bokwak ti in khuwa chu ka wak thleng thei ta sha mani khuwa ka thlen nu po in min la chai boya achang chuan kamu manglama te hian no pang pahnih kha ka lo hmu a lo let le la lim deuhin kan om don nia te an lo ti thin ram huai la chuan ka chungchang i soi chua hun ai ti ang min ti deuh reng bok thin ani muakan na thil to na soi nu lok hian kan kho pasal tharual le pathian thu ril tu te ne na in thurualin muaka soi na lai mun ring thar boka chuan thok phein har salu tuk lovin no pang pahnih te chu kan va chan chuak ta ni kho then om vel thlengin chu tiang no pang bo chan chin hre thei om kan zong chiama tu ma nan hrelo na in ka ui ka arti tu ma an om lo an ma ni la chuan an chan chin chu an soi du der mai bok si lova tun thleng hi chuan an chan chin kim chang kan la hre ta lo ani